kan sawi tak ang khan Pasaltha thawnthu ruah tham loh ngaihthlak tur kan nei leh ta a. He thawnthu hi Zoa hnam te zia a ni a. Hetia YouTube lama ngaihthlak theih tura phal taka min chhiar tir avangin a chungah lawmthu ka sawi hmasa duh a. Tin, tun tum video theme atana ka hman ho hi Thian pail zet to chawngin a painting mawi tak tak te engmah phut let nei hauh lovin video theme atana hman turin phal takin min rawn pe a, a chungah pawh ka lawm tak zet a ni. Ani hi lemziah thiam tak a ni a, Facebook lamah te pawh hian a kut chhuak hi in hmuh fo ka ring a, hei sitting room a tar tur te pawh min ziah sak mek ni awm tak a ni a, a chungah hian ka lawm tak zet a ni. Tin, thil pakhat han sawi leh ka duh chu, kan sawi fo tawngin Mizo tawng hi a har em em a, khaw hrang hrangah te hian thluk dan a lo danglam ve thin a, chuvangin a enge dik a dik lo tih hi sawi tawp a har thin a. Chutih laiin comment lama ka hmuh pakhat chu, Tuan fum tih hi i lam dik lo ve min ti a. Amaherawh chu lam dan dang kha kei chuan ka hre lo va, a tuan fum hle mai a kan ti ang chi te. Chu chuan a tuan chu a ti fum ta tlat mai a. Kan an ti ang chi te kha kan lam dan thin a ni a. Tuan fum lam dan dang hria chuan khawngaih takin min hrilh thei ula ka lawm ngawt ang. Aw le, thawnthu lamah kan hawi tawng a, eng emaw sawifiah ngai leh sawi hmaih te kan nei nih chuan thubelh lamah te kan la sawi chhunzawm leh dawn nia. Pasaltha Zatawna thenkhatna ziaktu Zoa Hnamte, a chhiartu hi Tlanhlua Khiangte ka ni e. Silai rawn puak leh dur thin chuan an bula lungthil te chu a rawn deng leng ur ur a. Pasaltha Hranga chuan a nupui chu a chau tawh tih a ke zawh loh dan atang chuan a hrethiam a. A ha chang chuan thial bap bap in, Taite, i nau kha pual a, i nu kha chhawm tawh khai. Ka lo chelh khawtlai ange. Kan khawhnaih ber hi Thingsang khua niin ka hria. Lal ngil nei tak a ni, chutah chuan in him ka beisei. Tiin a fapa Zawlbuk kai rual lek hnenah chuan a han sawi a. A nupui chuan an fanu kal ve thei tan tawh awm vel hi a paw bawk a. Mittui tla par chung hian, Taite pa, an tam si a. I tel lo chuan engtin nge kan fate ka enkawl ang le? Insut hraih pah chuan a lo ti ve bawk a. Pasaltha Hranga chuan, Ka rawn um leh vat ang cheu. Mual hi lawn chhuak ula khua chu hlain ka ring tawh lo va. Mau sah sa ka hmu tlat mai Sawlaiah sawn. Tunah hian kal vat ro. Tih pah chuan a silai chu sawh mawlh mawlh a. An kal liam tur chu an en vang vang pah hian, Chaw lo khan kal hram hram ang cheu. Tae nu tha tawp khan han chhawm la. Tih pah chuan an hnu thup tumin thui vak lo chu zui leh a. Chutih lai chuan a lam panah thawm dim lo tak a rawn tawng bawrh bawrh ri han hriat chuan a bul thing phenah chuan tan hmun a lo rem ve nghal a. Tawng ri pawh chu lo hnai zelin an zinga pakhat chuan, Kan nang ching mai dawn emaw ka tia, ka thal ka thlah hma hret a ni. Kan hmuh hunah inmal beih pawh lo ti se sai thluk nghal tawp tur a ni. Vawi tam a fapa kha ka lawmnu thing lo phurhpui tawh lo turin ka hrilh a, a pasal tha nihna chhuang takin min khap fo va, chuvangin ka pan lal a hmin ta nih kha. Nang kan pasal tha khauh ber pawh amah khum thei tura ngai che a, a tawngkam thiamnain lal lakah pawh up bet tlat che nih hi maw? Tih pah chuan pasal tha khar liana chu a han melh zauh a. Chu thu pasal tha hranga na hria chu a thinrim zual hle mai. A thlang deuha hnutawp chu an han bih kual ngial thin a. An chui fuh leh mai thei si lo. Chutian dinkhawm ṭaih lai chuan pasalṭha hranga silai chu rawn puak dawtin an hnung zuitu tlangval pakhat chu a hnawl sawp nawk mai a. Pasalṭha Kharliana chuan, Insem darh vat ro, kan chhak thing lian tak khi inphen nan a hmang a ni. I hual ang aw. A han tih ṭhat that chuan tlangval ho chuan in sem darh nghal sang sang a. Pasaltha Hranga chuan a thlang lui ruam a tlak thlak a, lui chu tlem zawh a. Kham panga a nupui fanaute kalna lam chu pawh theih inringin chak zet chuan lui lam pan chuan a lim kawh thla ta puat puat a. Lui pawh rang taka thleng thlain tui chuan a kuang chu a lo kamsan viau tawh tih pawh hrethiam a. A silai leh fungki chu rang taka lek kangin hmanhmawh takin lui chu a dai kai a. Lui a dai kai hnu chuan chak taka lui hna lama pan chu silai hi rawn puak dawtin a chawn chu rawn thip zawk a. An en chian chuan a vunpui chat lo deuh hian ngenmu chuan a thawi hi lo ni a. Au chel chul chung chuan lui chun rawn dai ve nghal a. Mahse, an hmanhmawh chu an hamhaih deuh ni maw? An silai leh fungki chu tui an daipui bawrh bawrh mai si a. Lui lai vel an dai lai chuan silai hi rawn puak dawtin an zinga pakhat chu luiah chuan a tlu pil nghal bawr a. A bula kal chuan a kawngah rawn man vatin a han pawm kang chu a lu lo hek huam mai si a. Chutah Pasaltha Kharliana chuan rum nghatin Lui kamah sawn zawn phei u la, a thenin kan lo um anga kan hnu hi in rawn bih leh mai dawn nia, tiin ro chu han rel zung zung a. Lui kam an thlen chuan tlangval panga nen chak takin an liam chho zui nghal a. Chutih lai chuan Pasaltha Hranga pawh kawili ngawt a liam leh hnu chuan Lui dai dul lai chu hmuhin lui chu a kan leh nghal a. Lui kam lung phenah chuan a silai chu han sawh leh sawk sawkin a chhak mual rawn inkhawh cham dur chu han thlir a. Chumi hnu chuan a nupui fanaute tlanna zawna pawh ngei ringin a liam chho ta a. A kal liam tur chu Pasaltha Kharliana chuan tin vang vangin a silai cheng a han hmet per chu a ri ta kauh mai a. Chutah han rum nghatin, Ka lo mang nghilh a ni, tih sup pah chuan lui chuan dai kai zui ve nghal a. Pasaltha Hranga chuan a chawn thi chhuak reng chu ramhnim te han bel mawlh mawlh thin a. Nakin deuhah chuan khua ar khuang ri pawh a hre thei ta. Tlem a han kal chhoh leh hret hnu chuan feh kawng tumah hian a chuang chhuak ta hlawl mai a. A hmanhmawhin a kal chak bawk a, a khup dawm a kun chuan a thaw puar pap pap a. Chutih lai chuan thawm hriain an hawi let nak chuan a nupui te chu chau tih hriat ngawih ngawih hian an rawn inzui hnak hnak a. Thawsa phunga ding chuan lo nghakin, Tainu, kan him tep tawh nia, Khua hla tawh lo ve. A han tih chuan anni pawh an pa hmel an hmu chu an lawmin an tha te chu a tho ve leh ta deuh va. Luia tui thawla tui an thun khah chu a nupui chuan pe vatin Dengi pawh chuan rang taka lo banin a fate chu intir a. An duh tawk an in hnu chuan amah pawh chuan in vein a harh hawk hian a inhre nghe nghe a. Chutah Pasaltha Hranga chuan, Ha khat kan kal leh chuan kan thleng mai awm asin le, a tih takah chuan hma lam pan turin an insiam nghal a. An inpawfel vel chiah tih chuan an thlang lam atang chuan tlangval pakhat hian, Khilai khin ding khawm e, rawn hmanhmawh ro, a ti lang lang chu an hre leh ta a. Nu ber hlau chuan meng kawk kawkin Pasaltha Hranga chuan a fapa hnenah chuan, Taia, i nute hi chhawm leh tawh, a han tih chuan, Ka pa, kan pahnih chuan kan nawr hneh mai awm asin le, a lo ti ve khauh mai a. Pasaltha Hranga chuan, Ni lo, an tam lutuk, kal rawh u. Ka theih ang angin ka lo chhaih khawtlai ange. A han tih vin that takah chuan a pa thu awi takin a nute kalna lamah chuan a zui ve leh ta a. Hetih mek lai hian Mualpui pasaltha Keimana leh tlangval sawm ngawt mai chu Sazuk kapin an khawlung dawhah chuan an thu thlan dai mek a. Vaibelte pak talh talhin pasaltha Keimana chuan, Ramchhuak an awm ve nge ni? Dam kan kal lai khan chengrang auri ka hriat tlat chu le. A han tih sup takah chuan tlangval pakhat chuan, Chhuah tum neuh neuh chu an awm ve kha mawle. Mahse kan khuaah silai fung thum chauh a awm a. Lal silaiin hawh ngam ka ring bawk si lo. Pasalṭha hrang ṭhiau a silai lah kha Bawnga khan ka pu silai ka keng dawn e a ti bawk si a. Chhuah lama kal tum khan an insawi a. Anih chuan a va mak dawn vel e. A han ti sup sup a. Chutih lai chuan Pasalṭha Hranga chuan a nupui fanaute kal chu han melh leh zauh zauhin an lam pan a rawn kal mek te chu a lo bih ran a. Pakhat rawn kal fal deuh hnenah chuan a thiante chuan, An hnuk hlat deuhah khan kap lir tawp mai rawh, an rawn ti lang lang a. Pasaltha Hranga chuan amah rawn pantu chu kawngsir hrang buk phen atang chuan lo bih ranin a silai kaw hmawr chuan a lo tin kawh vah mai a. Hnim kar atanga a rawn lang leh zauh thin chu ngun tak chuan lo tin vang vangin kawng a rawn chuang chhuak tur rawn lang leh chiah chu a lo sai lir let nawk mai a. Tlangval pawh chu nunna nei tawh lo tih hriat zet hian a tla ri thla rum rum a. Chu veleh Pasaltha Kharliana chuan Thal ngul a keng lo bawk a, a silai sawh leh hmain nang hman ang aw, tiin kawng chun rawn dai chhuak nghal sap sap a. Pasaltha Hranga pawh hmanhmawh tak chuan a nupuite um chuan a liam ve nghal a. Reiloteah han um phakin tlan pah chuan a silai hlo chu a han thun mawlh mawlh a. Tlan chung chuan a thun rang thei bik hauh lo a ni. Chutih nak a laiin an lu chung zawnah hian thalfang chu a rawn vung rik hlarh takah chuan a han tlan kawi zawk zawk a. A bul lawk lawk thingah chuan thalfang hi a bur khur leh ngar ngar thin a. A nupuite bula thlen chuan a han tur ve leh bawk a. Hlauhna leh chauhna inpawlh nawk chuan an thei anga chak chuan an tlan ta a. Kawi an kual lut chiah tih chuan pasaltha tih hriat zet mai le. Tlangval sawmrual zet tur thalngul kuai sa hi an lo ding kawh tau mai a. Dengi hlau lutuk chu khur nghal hlawk hlawkin a fanu chu kuah nghet sauh sauh a. Pasaltha hrang a han ding ve chiah chu a ban bulah thalfang chu a rawn tlang nghal zawk mai. Mualpui pasaltha Keimana chuan a silai han lek kawh vah chung chuan Tuman in thal thlah tawh hlek su. Mualpui pasaltha Keimana ka ni e. A tih lai chuan pasaltha Kharliana leh tlangval ho pawh chu rawn lang ve sap sapin mak ti zet hian an rawn hawi nghal hau hlawm a. Pasaltha Keimana chuan, Kan ram valh chhungah eng buaina nge awm a? Kan lungdawh thleng dawn dawnah tlang dang miin buaina an rawn siam tak mai chu le. A han ti chang rat mai a. Pasaltha Kharliana chuan, Pasaltha Buangte khua kan ni e. Buangte Pasaltha Kharliana ka ni a. Kan lal phatsana a pawi khawihtu Pasaltha Depde Hranga te chhung hi kan lal thu pekin kan rawn u mai a ni. A han tih chuan Pasaltha Keimana beng chu a verh zar mai a. Khawthar an kai hma khan Pasaltha Hranga ngei mai hian pawi ral nawr let puiin a lo chhan him tawh kha a ni a. An lal phei chuan Pasaltha Hranga hi la sawi rengin hmuh leh chak thu a la sawi cham chi thin a. Chutah Pasaltha Keimana chuan, A tua te pawh chu ni ula in hriam kha leiah dah thla vek rawh u. A han tih chuan hreh teh mah se, an dinhmun chuan zir miau hek lo le. Lung ni lo zet chuan an dah thla ve ta a. An ralthuam te an khawm tir hnu chuan tlangval te hnenah chuan, Phuar vek ro, luhlul chhuah tum an awm chuan midang ho khan in lo sai let tawp dawn nia, a han tih chuan Pasaltha Kharliana chu a chek tlak tlak a. Chutah Pasaltha Keimana chuan, Rorelna chu kan lal kut a ni e, a ram chhungin rawn dai lut miau mai si a, rum zet chuan a han ti a. An phuar fel hnu chuan Pasaltha Hranga lam chu hawiin, Pasaltha, intawn lohna khu a rei ta a, hei i nupui fanau te an ni ang maw? A han tih chuan Pasaltha Hranga chuan a ban atanga thi lo chhuak zel tur chu Thalfang dawm pah titia hup chung chuan, Aw, ka nupui fanau te an ni e, ka va hre mai lo che em? A han tih chuan Pasalṭha Keimana chuan, Lal in kan thlen hun a i hre chiang vek mai ang. A tih lai chuan Pasalṭha Kharliana chuan an chan a ṭha leh vat dawn a ngaiin a lo nui suk a. Pasalṭha Keimana chuan a bana thal fang tlang chu han dawm chatin, A ki bar a awm lo hlauh e. Pasalṭha inring la aw. Tih pah chuan a han pawt dawk zawk a. Pasalṭha hranga pawh a ner sawk mai. A iptepui aṭang chuan hnahthial a fun ramhmul damdawi chuan phawrhin a han bel nghal tawn tawn a. Chumi hnu chuan a puan tlang chu zai thlerin a tuam sak ta a. Bawlpu pan vat a ngai nih kha. A han tihdam leh thlap lai chuan pasalṭha hranga thlan fim chu a luang zaih zaih a. Mahse, na ti hmel chu a pu duh hauh lo thung a. Chutah Pasalṭha Keimana chuan, Pasalṭha Kharliana te khan hma han hruai ula, khua kan inchhawm lut dawn nia. Khilai lawk khi kan lung dawn ni tawh mai a. A tih takah chuan phur lo zet chuan an kal ta hnu hnu a. Pasalṭha Keimana chuan a hnung bera Pasalṭha Hranga te chhungkua chu a chhawm ve hnak hnak a. An hmel len ke pen han en reng reng chuan an chau a ni tih hi a hriat ngawih ngawih a. Khawchhung an dai lut chu an lo hmu duhin an pasalṭha te ram chhuakin mi sawm dawn an rawn ṭing mit le. An hnunga chhungkua ni awm tak an rawn chhawm tel an hmuh chuan thuchiang hriat chakin Lalmual lam pan chuan a hmu hmasa apiang chu an liam ve nghal zung zung a. Lalkai ṭian an thlen chuan Pasalṭha Keimana chuan luh han dilin Lalnu chuan rang takin a lo chhawn a. Aw haw, kan Pasalṭha aw lah ni rengin in ram chhuak emaw tih nak a laiin lo lut to khai. A han tih chuan Pasalṭha Keimana chuan midangte chu pawna lo awm tur a tih pah chuan Tlangvalte chu uluk taka lo veng tur chuan a han chah a. Pasalṭha Hranga te chhungkua nen chuan Lal inchhung chu an dai lut ta a. Inchhung an han lut chiah chu Lalnu chuan mak ti zet thian lo enin Lal leh khawnbawl te pawh chuan mak ti zet thian an lo en he haw a. Lal chuan Pasalṭha Hranga han hmuh chuan lo thlek vang vangin, Khai leh eng thlichhiain nge rawn chhem lut nawlh ta che ni? Hliam lah chu kha i nei nual mai si a. A han tih chuan Pasalṭha Hranga chuan an lal leh upa te chu a lo hre ve nasa mai a. Chutianga mak tih hmel taka awm lai chuan lal chu rawn ding chhuak hluaiin, Pasalṭha Hranga ni ngat mai, tiin a han nui var var a. Upa ho pawh chuan an en chiangin Pasalṭha hrang an hmuh chuan an va hlim tak em. Amah vanga tun hun thlenga khawnei a la awm an ni tih chu an theihnghilh hauh lo va. Chutah lal chuan, Hei, i nupui fanau te niang maw? A han tih chuan Pasalṭha hranga chuan, Aw ni e, ka nupui hi Dengi nia. Ka fa u ber hi Zatawna a ni e. A milai hi Saidenga a ni a. Kan tlum ber hi Vuanthangi ni. A han tih dap dap lai chuan Lalnu chu rawn tlan vatin Dengi naupawm chu rang taka laksak pah hian Thu hahdam phawt mai teu khai. Chemi, tuite kha rawn chhuah rawh. A han ti zung zung a. Chutah Lal chuan. Ka khuaah hian rawn inben belin tum em ni? Tia han zawh chuan Pasalṭha Hranga chuan, Min pawm thei a nih chuan chu chu kan duhthusam a ni e. Tia lo chhan chuan Lal chuan kut han nuai nawk nawk chung hian, Kan duhthusam a inang chi a nih chu. Ka khua leh tuiah ka pawm nghal a che u. Amaherawhchu enge thil awmzia hi? Kan hriat tur chi te nih chuan ka hre chiang chak hle mai a. A han tih chuan Pasalṭha Hranga chuan an chanchin chu a bul ret atang chuan a han sawi a. A sawi zawh meuh chuan Lal chuan ha chang ṭhial bap bapin, Mai mai chuan zanah ro kan rel a ngai nih chu. Ka Pasalṭha leh Val upa te pawh rawn kim vek rawh se. A han ti nghal tun tun a. Lalnuin bawlpu koh tir a lo thlen chuan Pasalṭha Hranga chu an han buaipui nghal sawk sawk a. Lal chuan. In chenna tur kan sak hma chu ka inah hian in awm dawn nia. Hmun danga awm chu ka rem ti hauh lo va, in hreawm dawn hauh lo nain ka bulah hian awm ngei ula ka duh ni. A tih rual chuan luhka lam pan hian a tho nghal thur a. Upa te leh pasaltha Keimana te chuan zui ve nghalin Lalin thilawm dan a han sawi chuan mipui te chuan Pasaltha hranga an khua lo pem tih an hriat chuan kum upa lam deuh phei chuan an lo hriat ve vek avangin an lawm hle hlawm a. Chutah lal chuan an mitang te chu Lalin sirip chhungah chuan dah a, mi pathum zelin uluk taka ven tur a tih takah chuan rip lamah chuan an kai phei ta diah diah a. Chutih lai chuan Lalnu chuan Dengi bulah chuan a pasal chu an khawlo chhan him tawh tu nih thu te khuathar an kai leh ta daih si a, kan sawi kan sawi thin asin tiin an khaw tana a pasal hlut zia chu a lo hrilh ve mawlh mawlh a. Pasal tha hranga pawh chuan pawi an nawr lai a, A bula tlangval huaisen zet ding ve kha Pasaltha Keimana ngei hi ni tih a an hre chhuak chu nuih sak pah chuan a han thaw hak a. Bawlpuiin Pasaltha hranga hliam a bawisawm fel hnu chuan Lalnu lam chu a han hawi a. Hei kan Pasaltha hian thisen a hloh hnem riau mai a. Ar awmsak ngei a ngai dawn a nih hi a han tih chuan Lalnu chuan Chu zawng kan neih ve zawng tak a nih chu, a lo ti sam e thung a. Pasal tha hrang erawh chuan, Eng mah ngai lo ve, ka tha ve leh mai awm asin maw? Hliampui tur em pawh ka nih loh hi, a lo ti ve vat a. Chutih laia lal leh upa te rawn lut pawh an hmel a hlim hlawm kher mai. Vawikhat tal hmuh leh an chak thu an sawi an sawi thin kha. Tunah chuan an khua rawn uap tawh dawn a ni si a. Pasaltha Keimana chuan Pasaltha hranga hriam leh a silai chu rawn pek pah hian, Khatia ka tih loh kha chuan an rawn che huk ang a, a kar a inawm si a, ka ngaihtuah deuh cheu a ni, a rawn tih sup chuan Pasaltha hranga chuan, Eh, pasal tha ka hai nasa hle mai che a, tiin a lo nuih sang thung a. A awm viau tho a ni. Tunah chuan hei fapa Zawlbuk kai rual i nei der tawh a, intawn lohna khu a rei ve ta a. Tunah chuan kan hmel pawh a lo puitling ve ta deuh a ni, tia nui sang chunga lo chhan let lai chuan Upa te pawh hlim hmel pu chungin zanriah bar turin an ṭin ve ta diah diah a. Chutia zanriah han bar chu chawmu mal ei lova zan hnih zet ram palai lenga tam tal tawh an ni bawk a, zah sawi theih pawh ni lo. Pasal tha hranga te chhung chu an chawlak a tha kher mai. Lalfa te pawh chuan an nu leh pa ten an sawi cham chi le. Khuan la neih ve theihna chhan a ni tih te an hriain an nelin an be ve nghal bawrh bawrh a. Lalfanu lah chuan zawhna mak tak tak chu a lo zawt ve deuh reng bawk nen an nui leh hak hak thin a. Zanrian han kil zawh meuh chuan an puar hle ni tur a ni. Pasaltha hranga te chhung chu an thu ngawi hle hle a. Nakin deuhah chuan Pasaltha leh Val upa te pawh Lalin chu rawn lawi ṭak ṭakin upa ho pawh zanin chu an rawn hma hlawm kher mai. An kim hnu chuan Lal chuan Pasaltha hranga te chanchin leh an khaw tana mi pawimawh tak a nih thu te, tuna an khuan kai tak dan te chu han sawi dap dapin favang aw len lai ni bawk a. Pasaltha hranga in chu amahna duhna ber thlang sela, lian tha taka sak tur a ni. Naktipah Valupa ten chak lak dan tura ruahmanna lo siam sela, a han tih chuan Valupa te pawh chu lo bu nghat nghatin chutah ti hian a han sawi zawm hle a. Naktukah Pasaltha Keimana hian tlangval sawm hruaiin Buangte pan sela, Kan mi tang zinga mi naran fa khu hruai sela, Buangte lal hnenah chuan ti hian in ti dawn nia. Kan lal chuan i pasal tha leh upa fa le i khaw tlangval te tlan chhuah nan hei hi ni rawh se. Pasalṭha hranga thuam leh bungrua zawng zawng bakah a salu ro thleng khan a tlangval ten in rawn let rualin rawn dah vek rawh se. Khelawk chenin a bo thlau a awm tur a ni lo. Chu chu a mite tlanna tur ni rawh se. Buh leh bal erawh chu kan ngah a, rawn ken a ngai lo a nia. An ran neih zawng zawng nena a rawn thlen thei nih chuan a mite hi him takin an rawn let ang a. Chu chu a lo pawm lo a nih chuan keini chuan ral lu kan lam dawn a ni. Tin, an lei do khuaa min rin lut a nih pawhin kan inpeih a te. Tia han sawi dap dap takah chuan an pasal tha leh valupa te chu lawm tih hriat zet hian an lo nui sang hlawm a. Tin, lungdawh thlang lawka pasal tha ngen mu tuar chu naktukah a hmunah zuk phum mai ni sela, tlangval khaw nghak ten lo buaipui mai rawh se. Ruang dang erawh chu thianfaitu dangin an thianfai mai ang a, a tih leh takah chuan hrethiam takin an lo bu nghat nghat a. Sawibelh duh nei kan awm em? A han tih chuan an ngawi thap hlawm a. Anih chuan hei kan hmar lam atang hian Renglalin a fapa upa zawk thlang rawn tlak tir a tum a ni awm a. An ni khi hmar ho leh thah do te khian an ngam lo nasa mai si a. Nimahsela kan pi leh pu te lo sa en sa. Lusei ram valh chinah hi chuan awmhmun an ben bel hi ka rem ti dawn hauh lo va. Chuvangin keini chuan kan lo um let a nih loh pawhin Lusei ram valh chin pel rawkin kan um tur a ni. Chuti lo chu kan tu leh fate tlang thut tur leh ram chhuahna tur an bawh bua vek dawn a. Chuvangin kan lo dang emaw kan um darh ngei a ngai dawn a ni. Chutih rualin anni ho hi khaw khatah an awm khawm hnem thei viau mai a, kan fimkhur erawh chu a ngai deuh dawn a. Kan pasal tha te chin han ti fel ila, an in tur kan tun fel hunah chin bih turin pasal tha leh tlangval tlem azawng in chhuah a ngai dawn a, ral nawr tur ni lovin an chin bih ringawt tur in ni dawn a, tam kal pawh ngai lo a nia. A han tih chuan Pasalṭha Keimana chuan, Kan chet zung zung a ngai dawn a nih chu, a lo tih ve bauh chuan Lal chuan lo chhangin, A dik khawp mai, in lama awm ten silai hlo te kan lo deng ang a, hei kan Pasalṭha hian silai fung a rawn chawi leh bawk a, tunah chuan kan khuaah silai fung li ngawt a awm tawh bawk a, thla pawh muang huai e. Aman min rawn uap tel dawn bawk a, tunah chuan kan phui sui ta sawt mai. Kan reng ho nawr pawh a tla fuh sawt ang chu. Pasal tha tawn hriat ngah leh Lusei fate ah chuan a ralrel hi a tla fuh ber zel e an ti kha a ni a. Amah han dam tha se kan naute pawh min kaihhruai sak thei dawn a. Heti nih chuan mihrang rawn chawr chhuak pawh kan kat nuk ta ve ang le. Hlim hmel zet chuan a han ti a. Midangte pawh an hmelah phurna thar a lo lang thei a. Lenghawn ar a rawn khuan tak al alah chuan Lal chuan, Tunah chuan kan rorel kan zo thaw khat a. Kan pasal tha leh tlangval ten Buangte khua han pan phawt sela, an lo haw hunah ropui kan rel tha leh dawn nia, a tih takah chuan an ṭin ta sang sang a. Pasalṭha Keimana te kal tur chu Pasalṭha Hranga te chhung chuan kawt chhuah thleng thlaiin Hranga chuan, Kan Lalkhana han ti mai pawh a, bul kan ṭan ṭha leh thei mai awm asin maw? Zan lama kan sawipui ngial pawhin a rilru ka hmin thei ngang si lo va. In lakah pawh a inthlahrun awm hle mai ka ti. Kan ti buai zek mai cheu zawng a nih hi maw? A han ti sup sup a. Pasalṭha Keimana chuan, I zarah tun hi kan khuain kan thleng chu nih hi maw? Tun hah leh buai an la hauh lo a nia. In tan thil chhe te kan ti ve thei hi kan lawmin kan phur tak zet a ni. Hlim hmel pu sang chung chuan a lo ti a. A dar an ben thak thak pah chuan, A nih leh tluang takin u le. Pasal tha hranga chuan a han ti a. Keimana chuan, Nang pawh lo indim in lo in enkawl tha la. Reng ho kan nawr a ngaih dawn kha. Tunah chuan kan kal phawt ang e. Tih pah chuan hma chu hruaiin tlangval ho chuan an zui nghal a. Buangte tlangval an hruai chu a laiah hriam keng lova kal tirin an inzui liam ta diah diah a. Pasaltha Hranga chuan a fapa Zatawna chu han melh zavin, In thar kan neih ve leh Zawlbuk i kai ve tawh niang chu. Nunchan kan zir thin te kha khawchan nan leh mi chhumchhia zawk te hum nana i hman pawh hun ve ta e. Mi te laka chung nun tum reng renga khawsak leh nun hman a, kan theihna te mi chak lo zawk te nek nana kan hmang a nih vaih chuan kan dam khua sei ngai lo a nia. Chapona thinlung neitute chan hian Dinchhuahna keng tel ngai hek lo. Taia, i nun hi uluk takin hman i tum dawn nia. A'n tih chuan Zatawna pawh chu lo bu nghat nghatin khawchhung lam pan chuan an inzui ve leh ta hnak hnak a. Aw le, khati chin kha thenkhatna tan chuan kan duh tawk leh phawt ang a. Kan tih thin dan pangaiin he thawnthu hi zantina bung thar kai turin ka inbuatsaih a. Khawngaiha a tawp min thlenpui leh vek turin ka ngen bawk cheu a ni.